soi tua tam khóc mày càng ngã khóc mày mày lo chu với đi ha kan soi sen don chuang lo boka chuang chuan in soi lo in sak le min kan chang mai la tu na hian nang mai ni ti ka rom sa do na nang mai ni ti hi ane hlima te kan pani te pon an roma te amin ngai thang thil ve rang min sak ve rang china soi tur atamani ai kang kai thui lu tu palang ti lo ma voin ne han thil pakhat la kan soi du chu ke hianin zaite ka ti china ani hian ani min ti ve thonga chute ang vela in kowa lo chin chuan ne hei min han ni dei kha makin thi mai the ma ro chu fa te yan ani min ti ve ka bang hianin kamin po min ko ngai lo ani min ti mai chute ang chu kan ne thil sang kan ti te mun sang kan kal te ni chinan soyang khan fiam thu te po ni se thil sang hian ama chang ni loin zaite chang ni loin ujo ya po hi an pa ni hian kanin kom na sata wangin ka she chuak na sa thina ni kan thei mil ngai lo ani ti ha kan soi du ni